Kan sorkar hmasa lam te khan thuruk te kha an hre thin a, khang kha kan lo zawt chhuak dawn nia. Engemaw chang kha chuanin an atakanna te nen an inphur chhuak e tih te kha a awm a, an theihnghilh ta em mawni an rawn lam leh em mawni hei khaw chhungah chuan kan la hmu nual a nih hi. He thil hi thil serious tak a ni a, infiamthuna chi ni loin ka hria a. Awle, tun tum video hianin Assam Rifle chungchang tun Assembly session neih zawh taka an sawina hi kan thlirin kan ngaithla vang a, a tul chuan kan react dawn nia aw. Sir question number palina kan kal ang. Hei pawh home tho a nia, kan home minister hi rim deuh dawn a ang khawp mai hei vawiin hi a zawhna te chhuak mawlh mawlh mai. Sir question number palina Zawt turin Hachhek bialtu member zawm tak Pu Robert Romawi Rawite lo sawm ang. Pu Speaker, ka lawm e. Star question palina ena Ministry of Home Affairs in Assam Rifle insuan chhuak turin thutlukna an siam an siam tawh thu Mizoram sorkar a rawn hriattir tawh em? Bina hriattirna a lo tihchhuah tawh chuan chuan a ni thla leh kum min hrilh thei em? Sina a notification copy min pe thei em? tih a ni e. Chhang turin Home Department changtu Minister member zawm tak Pu Kesap dang i lo sawm ang. Pu Speaker, Hachhek bialtu member zahawm tak Pu Robert Romoe Rawite zawhna, ena, chhanna chu Ministry of Home Affairs hian Mizoram sorkara AR insuan chhuak tur in a hriattir tawh tih a ni a. A zawhna bina chhanna chu Ministry of Home Affairs hian Ni 19 thla hnih 2019 ah leh ni 11 thla thum 2020 ah te hriattirna a ti chhuak tih a ni a, a pathumna a notification copy min pe tel thei bawk la tiin a zawt a, hei pawh hi A notification copy hi ready a ni e, ka lawm e. Aw, zawhbelna zawt turin a zawhna neitu Pu Robert Romawi Rawite i lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Nia kan Home Minister zawm takina a sawi chian ang khan Assam Rifles te Tuna Lammual area atanga an chhuahna tur hi ni 19 thla hnih 2019 leh ni khat thla thum 2020 daih tawh khan Home Ministry chuan khatih laia sorkar ina nasa taka nurna tihlawhtlingin hriattirna a tichhuak tawh a, Assam Rifles lam te pawh hriattir an ni tawh tih kha kha kan Home Minister zahawm takin a rawn nem nghet a, a notification copy te pawh min pe dawn niin ka hria ka lawm khawp mai a. Laiah hian tuna kan hmu tan nia lang chu Memorandum of Understanding hi Assam Rifles lam ten an buatsaih niin RTI Zawhna chhanna kan nei atangin kan lo hria a, tin a hma tang pawhin nia sorkarah te kan awm ve avang khan kan hre ve tho va. Chu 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 MOU chu Ministry level ah leh hian a muang chang ta ni hian a lang a. Tun hnaiah thu lawmawm tak Mizo mipuiin kan hria a, kan Chief Minister zahawm tak Pu Lalduhawma chu Union Home Minister in rawn phone in, He MOU hi kar khat chhunga peih fel tur a ni ang tih kha thla hmasa lam daih tawh khan kan lo hria a. Assam Rifle chhuak tura theihtawp lo chhuahtu party leh sorkar kan awm leh ve lai pawha kan nih angin kan lawm a, keipawh keimah mimal tak pawhin ka lawm viau a. Mahse kha kha eng nge ni an rawn phone tak tak lo than tih rual chu ni lova ka ti khan kar khat mai a liam tawh lova. Kar tam tak a liam hnuah pawh he MOU chungchangah hian hriat tur kan la nei lo niin kan hria a. Tin, RTI zawhnaah RTI zawh dan hmangin zawhna Home Department-ah zawh a ni a, chutah chuan zpm sawrkhar thar a lo din hnu hian Mizoram sawrkharin Mizoram sorkar hmasain Assam Rifle chhuah chhuah dan tur atana MOU a comments an lo pek tawh te kha zpm sorkarin a bawh zui em? Official-in lehkha te a siam em? tih zawhna ah hian zpm sorkar hian Assam Rifle an chhuah ran theih nan emaw, kha MOU kha sign vat tura han nawr tharna emaw hi a siam lo niin chhanna kan hmu a, hei hi a pawi khawpin ka hria a, sorkar a lo inthlak hian tihdan phung pangngai angin Ministry hrang hrang, Home Ministry te phei chu Ministry sensitive tak, sorkar tharin engtin nge ngaih ang aw tih kha sorkar hmasa comments engemaw pawh an ngaihdan tur sa a ni a. Sorkar hmasa comments lo pek tawh kha he sorkar thar hian pawmin kha kha kan pawm a ni, hei ang hian tih ran ni rawh se tih ang chi a tihna kha a lo awm lo va. Tin, tunah hian Chu kha kha an lo zir chiang tawh em? Hei thlariat lai sorkar an lo chelh, sorkarna an lo chelh ve tawh a. Chutiang a nih chuan tun thlenga an an la tih loh chhan hi nge ni tih an tum em? Tih te kha Pu Speaker kan zawh belh a ni e. Ka lawm e. A lawm awm e. Zawh belhna zawt turin member zawm tak Pu TBC Lalven chhungah i lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. He House zawng takah hian member thar te kan ni a, senior te tih dan entawn chung leh inzir chungin kan rawn thu chhuak a, kan rawn ding chhuak ve thin a. He House decorum maintain tur chungchang te vawi tam kan lo hre thin a, thuhma tawi te ka han nei duh chu nichinah khan member zawng tak Thorang bialtu mla khanin Home Minister kha dawt sawiah a rawn puh a, kha kha Nawhreh leh chi a ni em? House Pu record awm Speaker, turin kan point duh of em? Tih clarification. kha. Nachin khan kan Home Minister zawm tak kha Pu Speaker helai tang hian dawt sawiah ka puh lo va. Dawt sawi thu dik lo, thu in chu a awm tak avangin thu dik lo zawk zawn Dawt, chhuah a tha em? dawt tih Dawt thumal tih kha kha ka hman sawi loh palh a tura nia, tih khalai a ni kha. a. Chu Ni chu e, Pu nawr e a Speaker, duh em khalai tih kha ka rawn chu sawi na chhan a ni thu a, dik Pu lo Speaker. tia min thlak sak theih chuan a lawm awm ang a. Thu in chu awm tak avangin helai House zawm takah thu in chu a kha thu dik zawn chhuah kha a tha em tiin ka rawn zawt a ni. Awle, a thu mal dawt tih a lo awm a nih chuan kha kha kan thlak dawn nia. Dawt e. Tin, tin, i lo ti tawlh a, khawngaihin member te hei dar 11 leh chanve lo ni ta a, kan question hour a zo a nia. Kan han chhan, kan han zawh tir zo lo lo dawn em nia? Nge member te kan ngaihdan zawh lo lo rawh se aw. Le, Awle, kan zawm rawh le. Pu Speaker ka lawm e. A kan sawi, ka zawhna ka zawh tak hma a ngaih pawimawh pakhat ka rawn nei leh chu tunah khan hun kan hman pelh fo na chhan chu point of clarification a ni a. Kan House in kaihhruaina lehkhabu ah hian khawiah mah point of clarification hi a awm si lo a, mahni duh hun hun a ban phar chunga ding chunga point of clarification hmanga mi zawhna leh mi thusawi kan intibuai thin a hi, hei hi dan a ni reng em a nih loh chuan dan bu ah a awm si lo a, engatinge hei hi kan la hman tlat tih kha zawhna ni ang reng deuh pah in ka han sawi tel ni sela member hria ten min la rawn hrilhfiah sela. Ka zawhna chu kum 2020-a Assam Rifle te Ministry of Home Affairs in chhuahsan tura a tih tawh si chuan kum li chhung khan engvanga chhuahsan lo nge an nih tih kha a ni e, ka lawm e. Ka lawm awm e. Nia hei tun Third Ninth Assembly, Legislative Assembly hi kan thawh hona tha khawp mai a. Tuna kan member zawm takin a sawi ang khan point of clarification tih hi khawi lai mah hian a awm lo, point of order chu a awm a. Mah chu point of order an raise dawn chuan kha statement siamtu ina a thusawi ah kha dan kalh a ni. Ram dan i hrul lo, zui lo, a ep zawng in thil a sawi a ni tih a ngaihdan a rawn neih chuan point of order a rawn nei thei kha a ni a. Marawh chu member ten hriat chak ngawih ngawih leh ni lo a kan hriat leh hrilhfiah ngai kan hriat ngawih ngawih kan han vei em em mai te kan han dinchhuahpui hi chu zawm a kan han insawi zawh tir mai thin a ni a. Pawh ni se kha lamah khan tlemin member te pawh kan insum deuh hlek theih chuan a lawmawm khawp ang. Le a theih ang ang a chhang turin Home Minister Home Department changtu Minister zawm tak Pu Kesap Dangai lo sawm ang. Pu Speaker, kum li chhunga thuthlung tihhlawhtlin loh a nih chhan kha chu an ti mek mek bawk a, thuruk te pawh nia nge kan sorkar hmasa lam te khan thuruk te kha an hre thin a, khang kha kan lo zawt chhuak dawn nia. Keini hunah chuan tuna kan inbiakna tluang tak kal bak hi hun hmasa lamah eng angin nge memorandum ah chuan boruak tha siam ni rawh se tih bak a awm bawk si lo va, chuvangin official lehkha ah chhuak tura intihna awm si la chhuak si lo va kha Engemaw chang kha chuanin an atakanna te nen an inphur chhuak e tih te kha a awm a, an theihnghilh ta em maw ni, an rawn lam leh emaw ni hei khawchhungah chuan kan la hmu nual a nih hi. Nuam e. Pu Speaker, point of order. He thil hi thil serious tak a ni a, infiamthuna chi ni loin ka hria a. A nihna takah chuan nia Covid avangin harsatna te a awm a, political crisis khirh tak tak kan thenawm state te nen te kan nei a, tin thil awl ai a ni lo tih hi kan sorkar hian hria se ka duh a. Chuvang chuan MOU Assam Rifle nena sign ngai a lo nih chuan chu MOU a tih eng nge ni kha MOU Mizoram sorkar puihna kan duh dana sorkar ina duh dana official te leh sorkar in uluk taka an lo tih tawh kha Tun sorkar hian a support dawn nge a chi dangin a ti dawn tih pawh sawi lova thla riat lai mai kan ngawi reng mai a hi tih lai kha ka zawhna kha a ni a, kha kha enge ni khawngaih takin ka MOU an lo an lo duan tawh leh an lo comments an lo pek tawh kha kei pawh copy pawh ka nei a, a tha tawk turah te pawh kan ngai ve ngawt a, mithiam kan ni lova tih bel ngai te pawh sorkar ten an hre mai thei e, mahse hetia ngawi reng lo hian An sorkar thar aw hi an ngaichang ang tih kha Home Ministry chuan a chiang a ni. Sorkar inthlak miau tawh avangin laiah hian ngaihdan hian sawi chiang thei tawh lo a mi tih kha kan hriat chak kha a ni a, sawi a harsa rih a nih chuan ka hrethiam e. Nge kan Home Minister in comment a duh em? E, kan House Leader i sawm ang. Pu Speaker, Mosia hova Aigupta an chhuahsan ang mai khan kelsa kanna thirbel te nen khan an chhuak fel tawh emaw kan ti a, kha kan hotute min hrilh dan a nia, a lo ni hauh lo mai a. Tichuan MOU kha draft a awm a ni. Assam Rifle lam MOU a awm a, kan sorkar hmasa MOU a awm bawk a. A hran ve ve in an siam a, tikhan an dah ringawt mai ni. I sawi ho teh ang tih kha a awm lo reng reng a. Tichuan keini hian e sawi ho a ngai ni hi kan ti a, keima chairman na hnuaiah an vaiin ka kokhawm a ni. A concern department zawng zawng leh Assam Rifle te nen. Tichuan, kan point of difference kha kan sawi ho va. Amaherawh chu kan solve mai thei lem lo va, thil tam tak erawh chu kan inhrilhfiah a ni. Chumi hnu chuan Home Minister in a an chhuah thuai a ngai a ni tih min hrilh a. He MOU pending renga hi Home Ministry Chairman na hnuaiah Tripartite meeting nei ila Mizoram sorkar leh Assam Rifle te nen Home Ministry in chair anga tichuan i sawi fel ang u. Point of difference hi kan la chhuak anga chu chu solve tum tlang ilang a rang thei ang berin i solve ang. Harsa lutuk tur pawh a awm lo ka ti a. Tichuan kar khat chhungin tihfel kan tum ang tih kha a hnuah telephone in min rawn hrilh leh a ni. Kan sawi chhuak ve mai bawk a. Mahse, Assam Rifle khanin an MOU kha an lo draft tha leh duh a, chu chu kan nghak an ti leh ta a tih theih ta lo va. Mahnia Home Minister nen kan sawi dun leh a, Home Ministry atangin Joint Secretary leh IB atangin Senior Officer pakhat ka rawn tir chho vang Aizawlah in lo inbe dawn nia ti a. Dar kua ah kan inbia a, Mizoram House ka room ka thlen veleh Director RB in min rawn. um zui a, min rawn sawipui zui bawk a. Vawiin thleng hian a la rawn tir chuang lo a ni. Chutiang chuan nia, chuvang chuan khu lampanga kan thu hriat ang zawng zawng hi mipui hmaah hian sawi chhuah loh hi a him dawn a ni hi mawle tih kha kan sorkar hmasa pawh khan inexperience deuhin ka hria a, fimkhur tlan chu a ngai kan inhriat thiam a tha a. Tichuan Defence Minister ka sawipui a, Home Minister ka sawipui a, Army Chief in chawiah min sawm a, a officer zawng zawng a ko khawm a, chutah chuan Mizoram enkawltu tur Director General thar tur pawh kan breakfast eina a lo tel ve a, tunah hian charge a la fel tawh a, min rawn call tawh nghe nghe a, tichuan min hmu turin a lo chho dawn a ni. Tichuan kan nghah chu kan MOU sawi tlan kha a ni ta a, chutah chuan kan tan rei chuan a rei hret ang a, Home Minister duhdan chuan thla tum dan zelah a face manner in insawn sela, a mi hrilh dan kan sawi ange, kum khat chungin the whole process should be completed a ti a ni. Mahse tak tak a ni dawn nge ka hre lo, chu chu min hrilh dan a ni a. Tichuan eh a MOU sawi hona pawh chu kan la nei thei ta hrih lova, initiative an lak kan nghak hrih a, tichuan a tul angin kan nawr zui zel ang. Tin sawlaiah sawn kan farmer chhungkaw eng emaw zat Zokhawsang piah lamah sawn huan nei an awm a, an eizawnna bel a ni. Chumi kalna chu an compound kal an awih tawh lo vang khan sorkar hmasa khan a hnuai lamah kawngpui a lo sial sak a. Amaherawh chu a chhe em em mai a, motor a kal thei lova, repair pawh a awm lova. Chu bakah a thui lutuk a, a ki kawi lutuk a, a grade a chhe lutuk a, hman ngaihna awm thlawt lo a ni. Chuvang chuan tuna an kalkawng pangngai lo awm thin leh sorkar hmasain kawng a laihsak inkarah sawn a laiah sawn ngil deuhin kawng a zawn thei a, chu chu min phalsak ro ka tia, tichuan min phalsak a ni. Keimahnin kan sensawin kan lai ang kan ti a. Alignment kan zawng fel vek tawh a, a join in anmahni leh PWD ten an zawng a. Amaherawh chu kawng chhakah bal mai thei turin an magazine building a awm a, hei hi min sawn sak a ngai ang an ti a, kan sawn sak ang chu keimahni sen sovin kan ti a, chu chu kan ti dawn mek bawk a, kan farmer te pawhin harsatna tawk tawh lovin kawng hnai zawkah he kawng thar hi siam a nih chuan an kal thei tawh dawn a ni. Ka lawm e. Pu Speaker, min hrethiam lawk ula, min hrethiam lawk la, House pawhin min lo hrethiam lawk ula, kan kan Chief Minister zahawm tak thusawi kha tih chian deuh hlek ngaiin ka hria a. Hei RTI zawhna chhanna ni sawm ni 22 July tur kumin mai a chhanna ah hian Mizoram sawrkar mnf sawrkar hun lai khan Mizoram sawrkarin MOU a draft in a siam ve em? Tih leh a copy dil a ni a, chutah chuan sorkharin a sorkharin a chhanna ah Pu Speaker min lo ngaithla lawk se la ka van duh em? Aw ngawi rawh aw tun aw Pu Speaker Pu Speaker Pu Laldenga'n vai thusawi sawi chhawn chu dawt sawi awl a tih kha thleng dik a nih reng mai. Vai thusawi a ni lo, tun tum ami chu Mizo pa thusawi a ni. Chu tunah tichuan RTI zawhna ah hian Mizoram sorkar, mnf sorkar lai khan MOU draft siam a ni em? A copy min pe thei em? tia RTI a zawh a ni a. Chutah chuan mnf sorkar lai khan MOU draft siam a ni lo. Mahse, Assam Rifles in MOU an rawn siam kha Mizoram sorkar chuan comments a siam a ni tiin chhan a ni a. Tunah khan kan Chief Minister zahawm tak khan MOU hi pahnih, Mizoram State sorkar siam leh Assam Rifle siam a awm a, a rawn ti a, kha kha thu dik a ni em tih ka zawt nawn leh. Tin, mnf chuan an siam lo va, zpm in an siam lo tih hi RTI ah hian a awm bawk si, engtin nge pahnih awm thei? Nia, RTI. Ka rilru la awm zawk daih chu tunah khan Pu Robert Romawia khan zawhna kha rawn zawt belh ta a nih chu. Kha kha zawh belhna hun pawh an hawn sak lem lo a, tin ahh a question kha chu a zawhna kha chu engah pawh lo ni se tin kha kan speaker ten an sawi tawh a pu T_B_C te pawh an sawi tawh a point of clarification an lo tih ve fo hi dan a lo awm lem miah lo a nih chu an sawi uar em em thin a hi hawi eng engtik atang lo chhuak nge tih te chu ah hriat a ni hauh lo mai thei a engpawh ni se ka rawn sawi chhan zawk chu house pawh min lo hrethiam ula min lo hrethiam ula tia zawhna han zawh leh ngawt lai te khi hei kan house hi fel fai taka kal dawn anih chuanin ih rules and regulation hemi Mizoram Legislative Assembly. ina dan a neih hrang hrang te hi an inzirtir thar leh hi a ngai hle in ka hria. Chu chu ka rilru ka rilru a lo awm daih nih chu chu thil chu. Chuan chu tuna Pu Robert Romawia rawn din dan kha mawl mang teh tawlh em mai a tin zawhna la rawn zawh belh zui bawk a maw. Zawhna hi official te nan lo draft thin a ni a, a minister concern ten an enpui hman lem loh phei chuan tihsual palh te hi a awm ve a. Vawiina House a kan sawi hi thu dik zawkah pawm ila, sorkar hmasa khan MOU a siam a ni. Assam Rifle pawhin an siam a ni. Chumi pahnih chu a inmil loh avangin thu inchuam avangin sawiho a ngai a ni. Chumi tur chu kan hma bak a ni a. Chutah chuan kan za vai a, kan inṭawiawm tlan pawh kan ngen a ni. A chiang e, a lawmawm e, i duh tawk ang aw. Business dangah kan kal ang.